Chuvangin ho Pathian lam i hawi leh ang u. Kan hnam damna tur hi political party a awm lo, Pathian thu ah a ni a awm ni. Pathian chakna nen chuan kan thei ang kan ti tur a ni. Chumi ti tur chuan kan tlin lohna te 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 nen mi aiin kan tha bik kan tihna ni lovin kan beidawn a hmanrua kan inpe a ni keini ho hi. Kan kal zel ang. Chuvangin Pathian chakna ringin he hnam hi kan la siam tha leh ang a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin kan tih thin kha kan lungphum lo ni zel rawh se, ka lawm e. He thu hi Serchhip by-election 2021 April ni riat zanah Serchhip Auditorium-a pu duh a sawi a ni. Kan hnam damna tur hi political party-ah a awm lo, Pathian thu-ah a ni a awm ni a tih hi a dik lutuk a, za ah zain a dik a ni. Kan ram leh hnam damna hi political party-ah a awm lo tih hi keipawh Ka chian em em ka sawi fo a ni. Zoram damna hi bjp ah emaw Congress ah emaw a awm lo. Mnf ah emaw zpm ah emaw a awm hek lo. Eng party ah mah a awm lo. Tin awm a hnekin kan na telh telh zawk a nih hi. Politics hi party mite sum siamna mai mai a ni. Politician ho leh party worker ho hian a nih leh enge an politics khelh chhan dik tak? Chanvo tha emaw, mahni hlawkna tur emaw, sum emaw beisei nei miah lova retheih pawh huama ram tana politics khel pakhat tal an awm em? Pakhat tal? Ram leh hnam tana tawrh leh chan pawh huama politics khel beisei let nei miah lo, phut let nei miah lo pakhat tal an awm em? Dik tak chuan thuneihna a tui hal vang emaw, lal chak vang emaw, sum duh vang emaw a politics khel mai mai vek an ni lo vem ni? Party ruihchilh hi kan ram natna ben vawn kan ram thanmawh bawk a ni. Party, party kan tih chhung chuan Congress, mnf, zpm kan tih chhung hi chuan kan ram leh hnam hi kan dam ngai dawn lo a ni. Kristian chu kan inti ve tho, a then phei chu rawngbawltu kan inti a. Nimahsela, heti chung hian Bible zirtirna erawh chu kan pawisa miah lo, kan zah miah lo. Mi chhiatna lai kan dap ngar ngar a, mi chhiatna lai sawi tur hi duli bo zawn takin kan zawng suau suau a, mi chhiatna lai sawi hi kan chaw tui ber emaw tih mai tur a ni. An thatna lai kan hmuh reng te erawh chu Kan sawi duh leh miah si lo. Sual pawh kan do hman lo, mahni Kristian puite do reng rengin he politics ah hian kan hman hlel a ni. Mahni mita khan chhuk lian pui awm reng hmuh hmaih lui tlat chungin midangte mita hmawlh te reuh te awm erawh chu kan hmu lian em em a, kan vei em em a. Bible-in mahni aia midangte tha zawk a ruat tur ti a min zirtir zawm te hi chu hlat tak kan ni. Chumi letling chuan midangte aiin mahni tha zawkah kan inruat fur a ni. Kan ram politics ah hian Kristian rilru lo lutuk, rilru chhe lutuk natna hi cancer aiin kan vei nasa zawk. A chhe lai siam tha tu ni lovin a chhe lai tih chhiat belh chhah tu kan ni ringawt. Chuti chung chuan inkhawm a lo hun a, kan inkhawm bu tluk tluk reng ringawt lawi si a. Kristian dazat ber awmkhawm Rawngbawltu suak awmkhawm kan ni ringawt. Pu Duhan kan hnam damna tur hi political party ah a awm lo Pathian thu ah a ni a awm ni a tih hi leader a nihna ngei ruling party zpm ngei pawh hi a hmer tel a ni. Zpm ah pawh hian kan hnam damna a awm reng reng lo. Hetianga Zoram mipuite hmaa huaisen taka thudik tak a sawi ngam hi a ropui a ni. Kan hnam damna tur hi political party ah a awm lo a tih rual chiah hian damna awmna chu min kawh hmuh a, chu chu Pathian thu ah a ni a awm ni a tih hi ni. Natna ringawt sawi a damna sawi tel si lo a ni lo. A chhe lai ringawt sawi a tha lai sawi tel si lo a ni lo. Chuvangin Pu Duhan kan hnam damna awmna a sawi Pathian thu ah hian kan awm a ngai a ni. Pathian thu awih hi damna a ni. Vawiina Mizo leh Mizo, Kristian leh Kristian kan indo reng mai te hi Pathian thua kan awm loh vang a ni. Myanmar leh Manipur chanchin kan hria, heng ram pahniha kan unau nia kan chhal te pawh hi a ram pum buaina tluk zetin anmahni chi leh chi inkar buaina hi a thuk lo zawk chuang lovang. Chutiang chiah chuan he kan Zoram chhungah ngei pawh hian keimahni leh keimahni kan inngeih lo. Mithi ina Pathian fakna hla saho thap thap thei hnam hi. Inkhawm a lo hun chiah chuan kan inthen phawk phawk a, kan kal darh sung sung a, thenawm leh thenawm insul pel suau suau chungin mahni Zollywood studio-ah theuh kan inkhawm bu tluk tluk thin a nih hi. Chutiang mai mai Kristian chu kan ni. Political party leh kohhranin a then darh ram leh hnam kan ni. Mizo Kristian te inpumkhat thei miah lova min siamtu chu political party leh kohhran hi an ni. Myanmar leh Manipur vei tlak kan ni lo. Keimahni hi kan vei awm ber. Chuvangin mitin mahni invei hun a ni. Midangte aiin mahni invei hi a hlawkthlak zawk daih bawk a ni. Pu Duan, kan hnam damna awmna min kawhhmuh ang hian Pathian thu a awm apiang te chu an dam zel ang. Pathian thu a awm lo apiang chu an dam ngai lo vang, an na reng dawn. Pathian thu a awm hi damna a ni. Pathian thu awi hi damna a ni. Tichuan Pathian thu a awm te zawng, Pathian thu awi te chauhin thim thuahhnihna pawh hi an pal tlang ang a, He ram thar lo thleng tur pawh hi an luah dawn a ni. Eng pawh ni se kan ram rorelna ah hian Pathian lal ber sela Zoram pumah Pathian lal ram lo thleng rawh se tih hi kulh chhung au aw a ni e.